AMA official channel atangin sibai vekule subscribe button kha min lo thengil saklo ula tin like te comment te in laka kan be share ti kha min lo riat sakdonia Pasaltha HRANGKUNGA bung somnile pakhatna Ziaktu arti Hauzel achiartu edialapa punte chutia vanale denga andiam taknu chuan HRANGKUNGA po chuan an mani ron zui tu te chu an hnunglama chuan azui ve tanghal thuaya reivak lawa chuan a phatiti deuh tho tamai renga khua po thim trep to in unaw hmelai ani chu to mai thom chu ho lo chuan a hnai ta hriau hriawa a thalngul po alek chuak wang to mai rang tak chuan a thalngula chuan thalfang chu a han vua a koi bel ta pop mai thal a tharwal chuan a hnung berakal chu a hmalama chuan a tlu phei top maya a bulakal hote chu an trenghal teng tung mai HRANGKUNGA chuan rang tak chuan a thal panina po chu a thlo chuatir le ngal zata pakhat tlan chiat tumek chu a eule on tamai chuti rual chuan HRANGKUNGA chu nimbuk zinga chuan a pilbong ngalin a mun chu a son ngal thuaya an hnunglama tanga thal chhuak khatuna chuan a na tanga marlama chuan a le der to a na hnu lam chu an ve tham lama chuta atom na hnu nimbuk chu an hual tuti tamai a rual chuan an han bo hoka ma se engma mu tu reng lo an makti chu an hoi phok na salom kher mai chulaya a pilut lai ka an mu chiang hlom hle sia a chuak le reng an mu ho silo mak an ti em rekot mai ni chutia an din khom lai chuan marlam thinglian tak phena tang chuan thal chu aron thlok chuak le ta an zinga pakhat chu a zi ora a sok bok kil muka thalfang lu wang chuan thom po chua ho lo chuan atlu zal ngal dera ding khom ho po chu an til ngal har renga ma se khoi tanga thalfang chu lo chuak ngela an the thei mai si lo akal ma sa ho la chuan engma hre hek lo le an kal san mi boxi mi somni vel atnung lama kal ho chu an tal boi kher mai an mel ma chu mo tum chuan mun tin mai chu an hoi kwal roya reilo te chungin mi pathum mot an chan der to engpia han be le tur nge tila an hремai si lo chutia anom rek chuan an ral chuan aron phil le thoi zel don tila an the thiam ve reng boka an hlau tho ngei mai chuta an ho tu de ber ral zinga chuan ole ti khan kan rem chanang angin kan du na lam thewa kan tlan mai turani hetia kanom khom reng chuan kan thivek donani mel ani kan mu ve the ha box si lo ani lain min mu the ni mel box si ne aman roman la chu thoma nei ha mai box si lo ne hetia hi kala sengai ha lo ke jong mani nu na hum turin katlan ngot mai tiang a han ti chuan khoilam pange tlani la thang ti chu an ngai to ro hlama chuti lai vek chuan thalfang chu aron rile foin an zinga mi pakhat chu a thal le top mai aron sai tu la chuan a mu chiang ti hriat reng chuan aron ka fu chiang thei hle mai le ngala chuta ral zinga chuan khaile ti tur pa chuan an tlan ta huk mai mani nu na humtuma tlan an ni boka an tlan chaklom kher mai ma se khua thim roi tua mi pa ngai tan chul engma mu fiangai na to hek lo le a then te phei chu thingbula te ani su thum dot hlom HRANGKUNG la chu a phur to le mo ti mai tur chuan a thal fang te chu ala hum khom tham maya a tan chuan an tlan dak te chu do thu samani hot mai thui po ngai lo chuan an ni khom hu fia ve te lo chu a du a kap ji or to mai si mi sompo andam me to lo chu ni e an thian te lam pana tlan bi pathum chu
han fal le devin a thalngul po a koi bel pop reng mai atan chuan phak a har salong na samai si an tan chuan van pui a chimani hot to an nung zang atanga an thin nung tlang zok khop chuan aron kap le zot zel bok ne an pathum chuan han ding chuak le tu reng anam talo han be le deuh chu chak viau ma se a thian te khan an lo ngai tu lutuk a hlau ve bok ne mi som ni zinga dam an tlem phar to boka an puk lam chu panzai a rel ve ta ni an nu ma an bi fu a lo deuh wang chuan thingzara chuan a han lon kai le thoya thui fe mai thingzara hlir a ban kai zel nu chuan lia chukin nu ma thau ho lo chuan phim khur em chuan akal le ta zela puk awa thlen ve chuan a thian te pani chuan zan ria an lo pe der to a HRANGKUNGA chu an lo enang he ho a ivarei ve kan lo ngai to man viau chesin vanan a han ti chuan HRANGKUNGA po chuan ni ka han be deuh kha ka phur phengin ka han zui deuh tin mole mi som ni vel kha an hnunglam khan an lo khom dewa chung ho chu kamang thakang chu kati dewa ma se min ngai to ka hlo deuh wangin karon du tok san ta mai lo male palinga vel bak chu damin an chuak kher om love a han ti chuan an thian pa mak zia le hla zia chu an the thar le war mai an mel ma ni lova an thian pa ni chu van nei an ti hlia chuta vana chuan an thian te kalma sa ho chuan an thelo nge ni a han ti chuan HRANGKUNGA po chuan an the phakher lowang thalhir ka mang bok nen thom ka chhualawa an ni le in thom an chhuwa bik bok si lo ma se voile khata an pong potlan dar siam maya a boi thlak ta dewa an thian te lama tlan pathum kha ka bitum ta dewa an thian te nen an thleng zo talo ni kha a han ti chuan denga po chuan ani chuan zanin chuan mindon zong mo lowanga engtin nge kanom zelang kan ho sandon nge kan la bele zel don a han ti chuan HRANGKUNGA chuan min zui lo turin ka hrila ma se kan thu soi an ngai poimo lo hlea chu wang chuan anin chhir rok na tur khapin kan cheve phutang chumale a han ti chuan a thian te po chu an lo bu ve ngata ti chuan zan ria te barin an mu ha chol ta dai thunga chongtlang tlangwal ho te kha man mo ta kha an ral te man ni a phak man ngai tum chuan an valu pale pasal thari wanga chuan ma hruain man mo baklengin an kal dor tora an ramchin an rebel bok nen khodang mi an ramchin rebel lo chu an phak thuain an ring bok nen ui zonang vut chuan an liam zung to mai ma se an hnunglama chuan pol khat an local ve ti po an thena a in nga mon man ni in an thelawa an ron phak ve mai chuan an ring ani ma se thui fe an kal hnu po chuan khuain aron thim na hnu po chuan an hnunga mi te mei chher eng tak nial po an mu hau lo chuan an ngai atinuam lo tran deuh riau maya chutiang em chuan anin hat lo ni in an thesi an thom anin hre phadeu tho khania eng ti ziang ni don le o an ti deuh sek to a chuta an mei cherte an han pu en le deuh hnu chuan nu ma an han bi chiang le zola an mi te nu ma omang reng an muta hau lo mai ngun le zol chuan an han bi le thina engma mo an nei hau mai box si lo pasal thari wang chuan ke ni hi nu ma po bi chiang hot lo hian kong trum kan zongot maya kan mi te hian he kong hi an zo kherem hriat po an se kher lo mai the ngoi te u kan thian te hian an nu an bi funga an zui ta zel zok ani lo mo eng poni se ile te phut zok te miang a han ti ta ka chuan in nung rol tak chuan an le te tang ala thui fe mai an let nu chuan kor te kama an thian te pathum mut mai rong lo tu sopreng chu an muta a an han bel chianga eng man ro tha nge ani po an re thiam mai lo an nung zang le an thin hu na chuan a ko phar mai si chu chuan a chun tlang ani bel viawa ma se eng thil nge ni ang fei han ti don nila a mo ma te boxi ni thein an hrengang boxi lo an pathum chuan
mua ma ai nang em vek boxia an rilu aboi ngal map mai valu pa chuan ole eng poni se he kanin chan choni tareng maya kan thian te zona turi hlang han siamula kal zel thepo kan ni lo hi mo kholam ipan phot mai tengu a han ti chuan mi somsari vel ngot ani boka hlang po an pe rang kher mai ti chuan kholam pan chuan anin zon hota thia thui vak lo an kal hnu chuan an thian te ruang chu an muta zut mai an han bi zau deuh phei chuan mi som panga vel lai mai ruang an muta tlata an ri ru boin lo thona an nei lian ta hle maya an ruang ala chuan nu ma inang vek ani box si nen mak an ti chu an hoi vak loma hetiang alo be tu hi an ral lai te kha an yengem nge midang thil ti jok niang an ril ru boi kher mai chu tiang pan ro chu an han ngoi tu point a o mangpo an the thei hau mai si lo valu pale pasaltha an han in bek por nu chuan eng poni se khwalu le wat chu thabera an hriat ta kha chuan hlang te chu siam zungin mi som chuang zet ruang chu an zong hong ta thoi maya an man moin ruang zon velo ten an man ro ten an thian te an lo veng pa loka an hat tlang kher mai chu tiang za jet ruang zon chu taksa ha mai baka lo thona ri ru nen muang lo taka kal ani bok nen chuan an ha thua ni kher mai khuan masala vel chuan khwa po an loi ve ta sama lalmola in hor khomin an lalpa le upa te chu an han kai tholoma an ni ho chuan chuti zo zai mai an tlangwal te ruang an mu meu chuan an thin arimin an thrila hai ngei mai ma se eng tia ti ngai nei ro an threbi khau si lo an thoma midang an lo har zela khonotin an lo pung khoman hot to mai chuta an thian te tlan dar ta te po thabar tak chuan an ron thleng ve sap loma lalpa chuan ole in thil ton dani tunge hre chiang de wang min han kam tho teu khai a han ti chuan an thian te tlan che ta te zinga tang chuan kum lama upadeu sai li ra chu ron pen chuakin ole hei kan muang hian kan thian te kan chan nem hle maya khatia kan kalta kha kan valu pa te kha ke ni ho hian kan phalo dewa chutia man mo taka kan kal lai chuan thim lim bak siren hun vel hian kan thian pa nung berakal chu hul hun kan thlen lai tak chuan azi ora aron tu ta thlor mai kan han bi chian chuan mang mol ta se reng rong hi atu khuma taken ashok lama tlang zok hian aron bura lo nia kan han boy som tur chu kabul chiading mam ekakha atule top maya chu vele kan thei ang chuan kan han biru ve boka chu thil chu aron chhuana lai kha kan travek lama chulai mun chu kan hual tang hala ma se eng ma mu tu rom holo chu ti lai tak chuan mar lama tang chuan chu tiang thil bok chu ron wing le fo in kan thian te la an let hlol me bok ne min ron be tu te hi an mit athim ve holo ani mel kamang ang chuan kan theina zona tlan mai tur chuan kanin bo saita chuta kan thei to pachak chuan kan tlan dar ta huk mai abak chu he kan riat le china chuan khuwa kan ron kai ve chuan hetiang hi alo ni ta ni ti in athu soi chu an ti to pa lalpa chuan ole kha kan tha chiang ta viau mai a ke zongen karen dan hi khan thuam tlangwal te kan ni ngei karinga min ron zui chuan eng po thleng se in mu phurna ni ang ati kha he nge hi ani mere eng po ni se ti khan tlangwal te kha in tlom ngai ta sa boka khan po lai ngal mai ula kan vui tiam ngal mai don ni an ti chuan tlangwal ho po chu thlan lai tur chuan an liam ta duak loma lalmola chuan chung mi ti te chung ko po chuan an tlangwal te chu an lo kil thapa mani in lama po loi lo chuan an vui liam ngal don ania an khobo rok a ha tha kher mai trapri a thum chur reng bok nen pating po rol so mewa trap roi thom om de reng bok nen mei chiale no pang trap rol nen an thom chuan khwa a kha ne kher mai
tlangwal ten thlan an lai zo chuan muang chang lo chuan anin vui liam tang hala anin vui zo mek chuan khua po avar chiang to hle mai an lal le upa te chu aro rel chuan an thukhom traya lalpa chuan amak thei hle maya khan thuam khwa kan ral nor tuma piangin kan che em zel mai thilenga mo kan tok zia mai po hi amak zo zai ta ni zan lam thil thleng kha eng piangin nge in ngai thlom le ti in avai bel chu a han beng thambol mola upa khuang le la chuan ni elalpa isoi kha di khop mai khan thuam pasal tha te kha kan zuam solem ni don ni an kal don po khan minan zui hausu min zui chuan intana poyang an ti takham mole an ho tu pa ni tak pheka chu khan thuam khwa kan pasal tha lo tuk zal tu kha ni mel viawin ka ria apian la kha dik em maya alano pan mel ain athuak ero athat mel le boxi hetia kan naw te lo baitu hi an mani ngai ani karing tat mai a han ti chuan upa dang te po chuan ni upa khuang le na soi kha apom viang mai a khami te ngai kha an ni ngai yang ti chu arin tel thol ni na rang lo ti in an lo tui ni ve clear hlama chuta lalpa chuan ani chuan khang mi te kha zui chi nge ni ang an thleng hla viau tong em phak chi an la ni ngem ro nu na te ho chu tlan na sum den kan vatan chuak mai don nge ni ang a han ti chor ta ka chuan upa ho po chuan han soi chun zom mai ngai na wang an te hle a upa chon wong chuan lalpa kan ro nu na te ho chu vatan chuak phot kha thamai lo mo chu ti ni lo chuan khan thuam kho te khan kut thak noi na lo mang lau da nge a han ti chuan upa dang te po chuan an lo ne lo ti riat tak chuan an lo bong ngat lama lalpa chuan chu tiang ngo chu ani thei don em ni ke ni ho ro rel na po enga ma ngai rawa chuak an ni a an mani wangin kan tlangwal tu na tam tak kan kho chunga ngai po kan chan pha ni a ke ka ngai dan chuan tuna hian khan thuam kho chu wa bei chil mai ka du mai ka thi kan naw te ho chu kan chan the le kan van nei ni maya kan chan thei ta lo ni poin an chan tur an changa ni mai lom a han ti chuan upa ho pon ngoi thap mai an ngai dan ni che lo ma se an lalpa du dan hi an pompui lo ngai lo wa chu wang chuan ado dal zong hian thu an chak chuak ngai mang lo ni chuta upa do ruma chuan lalpa ni khan thuam khote hi khote an ni in ke ni kholian zok po min hlau hau lova min lo do let wat hi ke ka lo tlom ngai viau maya leido kanita sa boka vanor chia ma hi ke point ka do viau maya ma se hi kan thria takin kuming chungot po hian kan pasal thale tlangwal kanin chan hem ta hle maya chutiang chuan ral hanrel taila kan khopa ho hi anza om viau ngem chu a thaber tur po khara thiam ta chi alo mi puin aro rel thiam lo min ti hlawang ti ka hlau ri do viau boka a han ti chuan lalpa ber po chu angoi run tuna upa dang te po chu an thukun lap hlom mai upa sang thewa chuan ke ka ngai ve dana chuan lalpa engange kan naw te ho po kan chan chhuat thei lawang ni mi som zelin khan thua mi pakhat be turang vel chau emo kan dinga chutiang po nei lo tur chuan kanin da phal ho lo mai a kan van thang tlom ngai ve mole a han ti ta ka chuan lalpa po atlom la hle maya adikani ke ni khwa min dong am ta chu eng aya nge kan dong mai lawang kan la ka tlana sumte an ron phut ngam chu ni a min tham lo zia po kan thetlang chu ni hi mole ke jong ka sai lo lung rian hian a pai dai hlei te ho lo mai ka ti a han ti chuan upa do ro ta chuan ni elalpa nang angalu sei kholian ro pui nei hi anom hau om love chuti chung po in janu fa lek laka kan tlom mai zongen khoi khoi nge min hlau tong le kho eng kan ngam to don em ni aron ti ve chuan upa dang te po chuan lalpa thu nial kal zong chuan kam khat ma an chak chuak talawa lalpa chuan ole chuti ani ta kha chuan tlangau pa nang kan tlangwa lo chu va thot ta la
tuna mai hian lalmuala ron chuak khom sela athange a han ti chuan tlanga pa po chu rang takin alim chuak tangal thoya mual tina ava aw nu chuan pasal thale tlangwal rol te chu lalmual lampan chuan an roin hor tu mai lalmuala chuan tlim hmur maya lalpa le upaho po chuan leka pui ron chuang chuakin lalpa chuan mi pui a han mel kol ta ka chuan mi pui lampo an ngoi ta duk hloma khaile khole tuidu tak tak te u kan riat thewangin tuna hian ka fa pale tlangwal som rol je chu khan thuam khota khota anom me kania anni in zanu fa chau chuan keini lu se kholian ber te hena hian tlana sum tam tham tak mai min ron tuka chutianga min tham lo tak maya ka khole kalalin chunge mai min ron lu chilta chu kathin adam mol lovani chuti rual chuan kan tlangwa le mo zat min ron tha sakle ta halve ne alung chiat thlak tak mek mewa nangni po indil ronat nge po karin chuwang chuan arangin khan thuam khwa wa be turin tho chuani se kan tia ding chuak le to holo turin khwa chu wa hal ral vekula me chia le no pangti lo chu wa mang phiarang chu tuna rang takin in buat se ula tuk chuan bar khama khan thuam kholam pan turin chuak hal mai donia a han ti ta ka chuan mi pui chu an ri ta hul mai chu tha lalpa chuan salatana in man theu kha in nei theyang a han ti phei chuan an khek tur hloma mani in lampan chuan rang takin an hota zungzunga tuk chuan po an bar tanghal thoi hloma ma se an phur viau lai chuan an ril ru chung ril taka ero chuan khan thuam pasal tha pathum lek po khan an tlangwal mi som chuang ol sam takin an that the nia chuwang chuan hupur na ril ru ero an nei ru fur hlom mai ma se tu ma chuan an tilang du bi khau lo lalmuala chuan an ron chuak khom le ta an than hamin tlangwal ngot po zarwal zet an ni khan thuam khode tan chuan an hupur om ngot ta veang lalpa chuan kan tumlok ni haulovin tuna ral kan ma chhondon ania chuwang chuan in va phim kur hle donia nunna chan lo zonga chet in la ka ngai ni khote laka kan tlangwal te nunna kan hlau nem ta lua e bachimi thak ang chu ole ti khan kal ta wang ula an kho a hlat tham em wangin tuna kal to ra ule an ti chuan walu pale pasal thari wanga hona hoya chetur ani wang chuan anni panhi thu chu an ngai chang hal thapa walu pa chuan ole tuna kan chuak ngalang a han ti chuan pasal thari wang len chuan ma hroin an liam tangal zata marlam khwa latak kal tur ani boka an man mo viau mai ni zan lama an chet na mun ma vel po an thleng le ta thuaya chulai tang chuan marlam panzel chuan an kal ta zela ari wonga chuan anaw te chu fui phurin kan lalpa soyang khan in mi man reng chu indu phot chuan in sal ani don ani kha chuwang chuan hei atam ber chuan voi khat ma ral in larun lova in tum khatna sal in nei thei turi kan lalpa in achua zalen cheunia in van le ngot hlom mai hetiang he thilom zen lo nia in kan za ve po tlangwal ani haulo le ngal thei top chua theu tur ani ang lo cham thiang kan ni lo an ti te chuan tlangwal ho purlu tok to chu an khevur reng to mai nula mel thadeu cha khai lak na tur nei ngai tum chuan an thian te bula chuan an serop tu hlom to hle mai HRANGKUNGA te thian ho po chu wa trian athawin ni zan nam khan mi som chuang zet an tha wang khan an boi ve hlein an ringa eng tiang takin nge an boya an malak zel dan tur po hriat atul hle in an hria tuk thon po kho awar chian chuan an bar sok soka songtlang kholam pan chuan an kal chuak le ta thuaya rewak lawa chuan khodai nai te a chuan thingkung lian tak mai a chuan han pakai thuain chumi buk khar tang chuan phim khur tak chuan kholam chu an bi tangat ngat mai an lalpa tual vel po alang chiangin mi pui zinoi noi chuan thileng mo tak zong an boi pui ti po a hriat theya chuta tlangwal rual ho chu lo pung khomin rewak lo hnuwa chuan
an lalpa le upa hopo le ka puya chuan an ron chuang chuak ve boka an thu soi chu shepa chia lo ma se an chezia tang chuan an ti tur lam hoi chu hriat the anin be se ni lalpa in thu soi zo chuan an ri hluah mai reilo te a chuan mani in lampan chuan an trin ta sang hlama an na ngak zela rei deuh lek nuwa chuan ral thuam nena in thuam chung chuan lalmuala chuan an ron chhuak khom le ta hum mai an than hemin khote deuh tan phei chuan an la mutang le chuta lalpa vek chuan chung ho ma chuan thu han soi le in kot chhuwa lampan chuan an kalta hul maya chuta zet chuan HRANGKUNGA chuan ole karin dan chuan kan khuwa min ron run an tumani siakhu an thanemin hetiang kholian kan thun hoi tur chuan an tlom ngai ngein karin khania a thleng dik dor an mel yo mai a tlanna sumpo an keng hau lovania kan khuwa min ne thei mai an ring deuh ni khu engpo ni se kan zui zelang kan theianga tam kan lo philanga an ril ru noi roi turin chutiang ani chuan kan khuwa an lo thlen huna meu chuan keini lam tan be an nom le to tura kangai han ti chuan a thian te pani po chuan an lo trom pui hle a an thing kung lo na tang chuan chukwatin chung ho nu fe a chuan zui zelin an puka khan engma lam koi tur an nei lem lo bok ne man mo vak lo chuan thal fang tur te chu atam theyang ber le tum chuan mun rem chang lai chuan mau satin anan sui le sok phuta duang toka thal fang an sui nu chuan muang chang chuan an mi tur te chu an chhun zom le ta an mi te khalna lam chu an thre chiang bok ne man mo halo chuan la deuh taka tang chuan an zui ve ta zela man mo lo taka chong tlang kho ho an zui zel lai chuan HRANGKUNGA chuan kan mi zui te hi engtin nge kan ti boyang o chhun lama chuan chet lak a har deuh don sia chuwang chuan zan lama chet tum tamai la a tho me han ti chuan a thian te pani po chuan ni e an thanem sia zan lama zel kan chet lo chuan ke mani tan po chet fu lo pal po thil ozate ni ve tho maya an lo ti ve boka chuwang chuan la deuh taka tang chuan an zui ta tlai lama chuan tlangwal zarwal ngot mai tan chuan ria buk te po sol tham fe ri wang chuan ni atlak ma chuan korte be chan chuan ria buk an sol ta mup mai chuti lai chuan HRANGKUNGA te po chuan chulai mun chu an ron thleng ve chia chutia ria buk sola an rik chu lai chuan HRANGKUNGA chuan chutia an thladar lai chuan pahni khatal a phil thei takin ti in chung ho chu ve nai achak ta riau maya wana ti khan lo omula eng tiang chin nge man lak ti ka zuk bi fia te rengang han ti chuan an ni pani po chuan niang miang ma se phim khur takin zuk chela an lo ti ve boka HRANGKUNGA po chuan apan ngai ta thuaya chim thang lama tang chuan a ve kwal ta daya a then chu mau mun an zona wang chuan an wak hladewa chung ho chu an rik na a hladeu wang chuan rang takin apan tangala mau muna chuan an local than hem phian mai khwa po an nim roi to a mihring po in hriat chian a har satan to viau mai chuti lai chuan mau sat chuan an la ri kau renga HRANGKUNGA po chu tim ho lo chuan a wak lut ve ta hal thuaya a hlalam zel chu apana fal deuh hleka amit lai chuan pakhat mani chawa mau lo sat mol chu pan nain abul mai thleng chuan thom chua ho lo chuan akal phei zela a reilo te a thleng ta mai renga chu pa la chuan a mau sa chau chu angai to wang chuan a lo mu mai box si lo nen a nung sia ding chung chuan midang a han mel ko le te phota a mu tak mai lo wang chuan chempui chu han vai zokin chu pa chu a lu ta sang tanol mai a to tur chu rang takin a han dom hal wada muang chang chuan le chuan a ngat le ta ria ria a ke te chu han leng ve wat ma se thom ring chu ho lo wang chuan
angai poi mo lem lo chu ta midang chu a han ve nai le hloma mani thil ti chau chu an ngai tu hlom wang chuan HRANGKUNGA local chu an lo mu hlom lova a fal de ombok chu pan le in a thian ten an chuan in au phak si ma se mau muna chuan chiang tak chuan anin mu thei chuang ho lo chulai a chuan mi pahnih hian in hnai tak chuan an lo sa dun kar kara an bul chu thom nei mi lo chuan HRANGKUNGA chuan thleng le der to a chempui chu hum nget sau sawin a hnai tu jok chu a han vai thun hok maya chu vele a bul lokami chu a zuan ngal zoka hlam ni vel chawa hla ani boka voi khat zuara chuan a thleng hal rok mai a chempui chu rang em chuan a han vai ngal puata chu pa po chu a ngong chhum lek lek chuan a tle ta ruai ruaya midang anom hnai lem lo boka a tlutur po chu a veng zui du talem bik lova a chal chang po ari ve khat khat mai chu tiang chuan mi panga ngot a tha nu chuan a thian te lampan chuan a kir le ta ngala an bul han thlen chuan thian te u kir le ira kan piam mol phena son zanria tur iwa boy pui ve phot tiang u hei an ni po zanria an baranga kan ril a tram bik lu tu ka nge han ti chuan denga po chuan ani don take a ral han mo hi chuan thil dang kan thengil mai don lo male ni e chu chu poimo ma saber nei ti in an hulama chuan an let ta thoya zan khothi ma chuan an mei khu te po chu thup angai lem lo bok nen an mei eng ero alan thelo na hmuna chuan mei chemin erong anan bol ta zong zunga an sare pai po an langa viau mai sare po chhum boi du lo chuan an thuk phuma thalai ani boka anan ke chot chota a hang tu du kher mai por tak chuan zanria po an tling tale ta wana chuan e taka sanga enge iwa bi zui khan an chan chi te po min han kam thor ve bok la mole a han ti chuan HRANGKUNGA chuan engte chiama kawati lem lo mi panga chu kawada thata ni kha aba kha chu zan lamatan ka khek ri kamai ni a han ti chuan denga le wana chuan an thlek ha mai denga chuan chu iwa that le man to mo iwa han cherang bok ve mole I thang ri lo te lu nen chuan a han ti chuan wana po chuan chu ti chu an threngei don sia zanama po chet la ka wa har to om ve alo ti ve bal bal boka HRANGKUNGA ero chuan har viau donem ni kalo hu purte chiam hlei lem alo ti sam e thunga ti chuan an mi te chu bi khale tur chuan zan rei lama chuan an buk lam chu an pan le ta tham thama reilo te chuan an buk mun po an mu phale der to mai buk to la chuan mei pui an lo chep lo maya ma se an kho sajia chu an tim khur mel kher mai tlaya HRANGKUNGA mi tha te kha an kim lo ti po an hrenge don si chu wang chuan chung me te chu an zong nge don bok nen kim khur takin engkim an ti to mel ani chutia an thlir thap lai chuan mi som veli ral lama tang chuan an ron hota an ho tu te lam chu panin HRANGKUNGA te chuan an thu sei chu hrepa chi lo ma se an chezia tang chuan thil ni dan chu alang ruak mai HRANGKUNGA mi thana ram te chu an kok le zau zau thina rei fe chu ro an rel ni om tak chuan mi poi mo chin deuh te chu an thu bial lat lat reng mai chumin hu chuan mi som vel lai tur hi HRANGKUNGA mi thana lama chuan anin zui koi le ta dam dam mai chung ho po chu an thang rei wang wang hle maya zan lai pel to lam ma chuan an ron ki le ta tham thama an thian te ruang an va phomani nge yang an thom po na lovin an tim khur mel viawa nakin dewa chuan ral veng tur mi som bor vel chu kal chuakin an buk vel chu an hwal ta veka ole kha zong kha tun tumata na Pasaltha HRANGKUNGA bung som ni le pakhat na kan ron da thei te chu ani le ta e